hei hi bu her na khawl ania ate chi ho ni ta chuan heng ho khawl bik a hi chuanin alo rei deuh hlek kan han hman engmaw chen kan han hman hnu hian alo rei deuh ah hianin a khawl hi rawn tawp top top tawp hun bi mu mal pawh awm chuang lo rawn tawp thin kha awm ve duh em em mai a marawh chu a tawp dan a hi thil chin hi a awm thei a pakhatah chuan capacitor chak tawh lo wang leh a starting coil chak tawh lo wanga rawn vir tawp ama a khawl hi current a luh laia han ri deuh wang wang thawh awm deuh si vir si lo ang kha awm ve thei tho ani chutiang chu thu hran ani ta tuna kan sei tu mero hi chu a chhungah hianin thermostat a awm ta chumi thermostat rule tawh lutuk mem tawh lutuk awanga khawl hi tawp duh ani ve thunga hetiang a tawpah chuan a tawpin a tawp mak mai a multimeter a han te pawhin a current lak luhnaah hianin meter hi kal thei lo thin a khatiang kha nih phung ani ta a rawn daih deuh hlekah khanin a rawn kal zawm hle mai thei thin a chutiang chu awm dan ani ta khati anga kal a current lut tawp mak ang chi awm chuanin heti laia wire a hma lampanga wire hring leh eng rawn awmna hi thermostat line ani ta chumi thermostat in a hna thawh chu khawl alo sat deuh khanin automatic a a line off tur an dah ani thin ta ani marawh chu hei hi ka hriat angin alo rei tawh khanin lo buai awl ta bik thin a a nem tawh lutuk a khatiang khanin a khawl sat vak hma si khanin a khawl hi a ti tawp thei thin a chuwang chuanin MCB te kan hman tho chuanin pawh lutuk lo tura kan ngai a hetiang khawl hi chuan MCB B16 vela tawk mai ta chuan hei tunah hianin wire hring leh eng awmna zawn takah hi fuse ang chi in wire in tin ka thlun zawm ta mai a kha ka kilh ka her be hnan ta hemi thermostat line kha tunah hi chuanin thermostat hmang tawh lovin wire kal lut tlang pup ang khan a awm ta tihna ani ta induction motor tam tak ah hianin thermostat an dah chuang lova chumang chuan heng an lo dah bik hi heti han direct thermostat hmang tawh lova han direct a hi a pawh chuang lo thowa hman thei lo a awm ai leh hluihlawn mai mai a chuan heti awm hi a pawh chuang lo ani a khawl sat lutuk ang chi chak tawh lo deuh rum rum khawp a rawn sa te kha chu kan hre thiam tho tur a ngai la khatiang kha chuan on lui lo hman lui lo mai tur ani ta tunah hemi hi ti hianin kan han thermostat lai kan han direct ta chuanin heti hi chuanin a thi zung zung tawh lova a vir tlang par par thei tawh ani chu tunah hianin kan fit zowa a khawl kan ti nung lai kan han en chinanga minute khat bawr vel kan han tilang chin dawr ani a hma chuan minute khat pawh thling lo deuh anga te bon den deuh hlek hian tlem te a pawh ni se a tawp mai zel ani tunah kan test lai lo en dawn ang